ole ngai thatu te chibai leve kule ni khachu sanghaman tu hi nidanga ati thinang bok chuan luya sangha te manturin akal le ta a along leng te a chuan chuangin alen te chu tu ya chuan han chia ta a alena chuan sangha te anlo o hun chu ngak chuan along lenga chuan thu in e turaken te chu a han e le ri a chuti la chuan naute tapri ni om tak mai hi a seta thuta makati e mawang chuan chu thil chu enge ni sha tum chuan naute tapri ni om tak mai a sha na lam chu a en ta a chuta chuan naute bom kristal manga siam alam pana tu ina aron len mek chu a muta ni naute bom chunga chuan naute anomani arena wang chuan sanghaman tu chuan naute bom chu wachhar atum ta a ti chuan along leng te tang chuan tuya chuan ajuang lota naute bom omna lama chuan hleu phein naute bom chu han lata a akhuna silk puan sen moi tak mai chu a han hon chuan naute bom chunga chuan naute pahni mel thatak mai te chu anlo om reng mai ni sanghaman tu chuan chung naute pahni te chu alaina te mawang chuan han kalsan mai chu a thei talawa ti chuan an pahni chuan an ina a hon ta ni an ina thlen chuan an pui chu pona alo oma sanghaman tu chuan a hnena chuan heng naute pahni te hi vo ina luya kacharani an mani hi engkol tu nei lo an ni mel chi a chu wangin kalaina te ma kalo hon ta mai ani ti in a shilta a an pui chuan engtin nge ilo hon mai the chu keni po in fa pali lai mai kan nei sa reng to lum kan fa te pali hi idu tok ve mai lovem ni alo ti a sanghaman tu chuan an pui hena chuan ma che engthil nge ti tu ra min be se chuana heng naute pahni poisoi lo tak mai te hi luya khan tuya pil turin emo ril chama thimai mai turin ka hnu chia the do nim ni alo ti a alwi po chu me che fel le ngil nei tak mai ani ve thaw wang chuan ani po chuan naute pahni te chu a khongai ve ta a ti chuan a bachal hna chuan ole a tha e kan chung kwa parukta na e tur kan nei the ne chuan naute pahni anlo ombela wango thian ril chamin kan thibik lawang ti in a soi ve ta a ti chuan naute pahni te chu an nu pa chuan an mani fa ang che in an engkol ta ni hun te lokal zelin kum tam tak alo liam le nuwa chuan no sian pahni te chu no pang mel thatak maya an lo thang lian ve ta a an mel that em mai ba ka chuan an fingin an fela an rem che em mai boka an mani engkol tu an nu le pa ti tan chuan har sana thlen tu le phur ri tha an ni ngai reng lawani amero chu an unaute sanghaman tu te nu pa ina an fabik te pali chuan an unaw chuan an en sangin an lo ngai thei lo ve em maya an ta na sia nuam lo tur tak mai ten an chong khung fo thin ani ni khachu me cheno pangte jo chuan apin dana nautelema alo khal mela chuan sanghaman tu fanu pakha chu abula chuan lokalin anautelem khala chu kema ta ni kha ti in aron chu sak taringot maya me cheno pangte chuan in thlachung deuh tak chung chuan kapa in kan unawa kanin khal chom tura min le sake mo kalo ti sin alo ti ve a chu ve le chuan sanghaman tu fanu chuan engtin nge kapa ti ten i soi ve ngam chu ipan reng le nem nang te chu kapa in sangha aman na lama luya a charve mai che ni hi chuan in unaw hian kanina hian engma nei in nei ve lawani in nei chunom chun chu kapa in a charlai chia in lo omna kristal nauti bom te chau hi ni e atita a me chino bangte chuan soile tu reng a she to lawa a unaw nu in a jong khum da na wang chuan a ri ru chu a she om ve hle ni ma che she om ti hle ma che an nu le ban ne na chuan engma an sui ngai lawa an unaw ten an mu chit na le an en chan em na te po chu ngoi rengin an twar ve top mai ni
an unaw chuan an in mangai em a hun ol an nei chang te chuan ram hnuaia an kal dun thina an chhun chu tur an da tha thin te chu an keng tel bok thina chung te chu ram hnuaia sava te ne na chuan an pe ve le thina ni sava te chuan lom thu an soi ve na ni pa fomin an unaw chuan chung te an lo zir tir ve a mishing ni ma se ram hnuaia cheng sava te chu an chung te an she thei vek to ni in lama chuan an unaw dang te chuan an hu chit em awang le an en shan em awang chuan ina te chu nuam an ti bik lawa chu wang chuan hun ola an nei to hlek chuan ram hnuaia chuan an kala sava te nen chuan in fiam hawin an zai ho thin ani zan khat chu an unaw dang ten an hu chit na te an tur zo le hnuwa chuan an unaw te chau chuan an pindana chuan thudunin an jil runat na le an lungai na thu te chu an soi du na me cheno bang te chau chuan a unaw pa ne na chuan kan thei tu kan chwa chung po in an ni hian an unaw tak tak anga min pum thei ngai reng lo chu ni hi ti in be dong takin a soi ta a mi panaw bang te po chuan ni e adikalum kanule kapa te ro hi chu kan chunga an fel em renga amai ro chu no bang hau ero hi chuan an una wanga min pom thei lawani hi chuwang chuan kan nu le pa ten an sha lo la in hi kan chwa san mai do nem ni ang kanom lo hian an wa hian an hlim tlang jok mai the chin ti in a soi ve ta a ti chuan an una wa an soi tun hnuwa chuan chumi tu ka an nu le pa te khopui lama an kal hlan chuan in chu lo chwa san ve an tum ta ni chumi tu ka chuan sanghaman tu te nu pa chu khopui lama an mamo chu lang te le turin an chuak don ta a an chuan nu re vak lawa chuan fasha u naw pani te po chu in a chang chuan an kal chuak ve le ta ngalani ni thum lai mai ram hnuaia an kal char hnuwa chuan an unaw chuan an jila cha min an lo chaw don to em maya chuwang chuan e tur te zona chol ha dam na tur zon te an jil ruk ta a mun pakhata chuan intereu te mai hi an va mu fu ta a chuda chuan mi tu emo an lo oma e tur te an lo pek the be se chuan chu in chu an pan ta a kongka chu an han ki kar kara ma che tu ma chuan an ron chang lawa chulai vela chuan mishing tu ma mu tur anomia lo bokani chuwang chuan anei tu te phalna lalawa in chunga lo lu vengot chu an ngam lawa puna thutleng se ya chuan an unaw chuan an chudun ta a ma se pun chu awo em awang le thum neu te atam em awang chuan an mu hil thei chuang lawa an thutlai war dun ta thak mai ani jing khuwa ala war ma deu chuan an unawa wan lamte an thlir wang la chuan an pia deu thingkunga chuan sawa chung ri nak thum hi an shita a an unaw chuan ram hnuaia sawa ten chung an lo zir tir to thina wang chuan chung sawa hote thu soi chu an lo she thiam veka sawa pakhat chuan sawa dang ne na chuan khopuya changa local hlimhlol ini tiro khopuya chuan engthil nge thlenga min han shilte thu tharlam deute a omem ti ina azota khopuya changa local sawa chuan a thian te ne na chuan lal chu ama ang thawin alalungai em renga engthil ma in an la nem thei chuang lawani ti in a soita a zona zo tu sawa chuan ani chumuli lal chu alai na dom hle mai a anu puile afa te pani in an kal bo san dai chi a chuwang chuan atan chuan hlim takanun man chu a har saviau takang alo ti a khopuya changa lokal sawa chuan nilo lalnu chu akal bo reng hle nem insanga an tan tir zo kalum alo ti a sawadang le chuan engtin mu tak em ni chu engtin nge sia ti in alo zot vele wata khopuya changa lokal sawa chuan o ani e tak ani lum keman kamit nge ya ka mu chu ni velem lo na a lal in huana cheng thin sawa chen khaten an soi kalo she ve ni ti in a soita a sawadang pakhat le chuan ani chumuli ani chuan
eng thil ngen soi chu min han shil ve wat ti in alo zota khopuya changa local sawa chuan athil sha te chu a soi chan ta a lalle lanu chu in mangai tak maya in nei anya wangin anu pa chuan an hlim dun em a ma che chum kha chu lanu chuan lal minute sar rual chen khaten lal an phia rula chu alo shiruta a an thuruk ten tak mai chu lanu in alo she chuak ani ti an han sha vele chuan chung minute sar swal tak mai te chuan lal in dona lama akal chwa hlan chuan lalnu chu an lo mana ram hnuaya in sang tak maya chuan an lo khung bo ta dai mai ani lal in dona changa alo le hnuwa chuan lal hne na chuan do tha an lo shil ta a chu wangin lal chuan thudik engma tun thlengin ala shelawani ti in a soita a sawadang le chuan ani le lal fanu le lal fa pa te chu engtin ngen ni chu anom ve ta ti in alo zot le a khopuya changa local sawa chuan athil shat ang te chu a thian the ne na chuan a han soi le ta a lal fanu le lal fa pa chu no sen mai an la ni wang chuan minister te chuan han ti hlum mai chu an she ve dewa chu wang chuan lalina changa an no bo the dan tur kong dang an ngai tua ta a an unaw chuan crystal manga siam note boma an da luta tuin alin bo turin luya anda a ankal san tani chung chu sawa te chuan an lo mu ve ve ka do ta ni mia alawani ti in a soi le ta a fasha unaw te chuan sawa te thu soi chu ngun taka lo ngai thla in an thu soi top lam chuan an beng aver ta zar maya sanghaman tu in an unaw chuan tuya achar an ni thule tuya achar la chuan crystal manga siam nauti boma an lo umani ti te sanghaman tu te nu paka changa an lo cha ve vek to wang chuan an thil soi chu an ma ni unaw nge chu an ni an lo in ring ve ni sawa pakha chuan khopuya changa local sawa hne na chuan ani le lal chuan lal fanu le lal fa pa te chu zon tumna ani reng lavem ni ti in alo zot le a khopuya changa local sawa chuan minister swal tak mai te chuan lal chu in dona changa alo le vele chuan du tan lo shila lom lal ne na chuan lal no chuan in dona chu alo em awangin mun ran muang lama afa te pani chu atlan bo pui dai ni ina an lo shila ni chu wang chuan lal chuan an pui le afa te omna chen chu a shilawa lal no po chu tanin sang taka tan tirani ti po ala shilo reng bokani ti in a shille ta a fasha unaw pani te chu sawa te bula chuan an bakal na ya mi pano pang jok chuan sawa te ne na chuan ani le lal fanu le lal fa pa chu lalina chuan bakal ta che lal chuan an ni chu alo she thengem ti in a zota a sawa te chuan an mani chu makti mel takalo en chung chuan kan chung in she thelo ti in an lo zota mei cheno pang te jok chuan o she theye nang mani ang bok sawa ten min lo zir tir ve to thina ni chuan in thil soi lai kha kan lo sia a ke ni po hi nau sen kan ni la in crystal manga siam nau te bom chunga da kan ni a ti chuan luya nu chia kan ni bokani ti chuan sanghaman tu mi fel tak mai in kan unaw chuan min chara fa tan min la in min engkol ta ni ti in asoita a khopuya changa local sawa chuan ani chuan aum cha chu nangni unaw hi lal panu le lal fa pa chu in lo ni reng ti na ni mo alo ti a sawadang pakhat le chuan an chung kam nel tak mai te le an mi zia za tak mai te chang hian lal fanu le lal fa pa ni chu an in me hle tak mai ma se an unaw hian lalina chuan bakal ta po ni se lal chuan engtin nge afa te an ni nge ani ti alo sha theyang an thu sui hi an lo oi nge thei dan tur kong te a reng em ti in azota khopuya changa local sawa chuan o ti dan tur kong khat chu omalom sawa pakhat a oma chu sawa chu
thu tak sawa ni in ama chau chu khovela sawa jong jong jinga mishing te chung anga chung theile mishing ten achung ansha the chun ani a ama chuan lalina chuan awakal puya lalhena lalfanule lalfapachan chin hi asoi ni chuan lal chuan alo oi mai don ani ti ina asoi ta a mi panau pang chuan ani le chu sawa chu khoyange kan mu theyang ti ina alo zot wata chutia lalfapa in zona hanzo vele chuan chulai hmuna lo umsa ve ni lo savadang pakhat hi chuta chuan rongkal ve in ani chuan thil dan chu aron soi vele ta a purple tlanga doi thiam pitar chen hmuna inkalanga ani chuan kulom na hmun chu alo ko mu thei don chewani machi kulchunga chuan in luma in sawa pakhat kaltlang ti chau soi thei tu chu alo omanga ani chuan in ti zel dan tu chu alo shil thei don chewani ti in aron soi ta a me chano pangte chuan ole kan lom lu tuke kan pa kan mu thena turani don pho chuan engthil po ti le paltlang kanin huam ve kani ati a ti chuan sawa thne na lom thu te an shil nuwa chuan an una chuan peter te jong tur chuan purple mountain anti omnalam chu an pandun ta ni kalkonga an kallai te chuan an phurdun mawang chuan ha po an shimeu lawa hunje tak chu e to lo ni ma si an jela chamani ti po chu an shi chang to reng lawani hunje tak jam nuaya an kal nuwa chuan purple mountain chu an thleng ta a chuta chuan sawatin an lo shil lok ange chuan pitar te che na pu po chu an wajong mutangala kongka chu an han ke kara pitar te chuan tu tenge monile tu nang huna te kapu ka te local ngam engtin nge anom thei jok tia lo phunwa anwa chong chuan kongka chu aron hon saka me chano pangle mi panau pang a in pon lama lo ding reng mai te a han ho chuan tu tenge ni engwanga hilai hmuna hian local nge in ni ti in azota mi panau pang te chuan pitar ne na chuan kul omna an sian du thu chu soin chulai hmun kalna kong chu ko hmu turin angen ta a pitar te chuan ole ma che zanin chu hilai hmuna hian riak ve phut ula ti chuan jinga khwa awar huna kul omna chu ka shel don chewania ti in alo changa me cheno pang chuan min du sakna wang chuan kan lom khop mai kapi ma che kan ti tur chu ti wat kan nga ya chu wangin kan lewat kan du chu kani alo ti a pitar te chuan ole ka shi thiame ma che kulomna ka shil don chewani chuan thil pakhat min ti sak ve thung turani ang in wakalna tur kul kotlaya chuan tui chik panni alo omanga chuan rong chi sang omna tui chik zo kami chu tui min lo lak sak turani atita a mi panau pang chuan ole te reng mai idwang chuan kan lo ti nge yang ti in alo chang wata ti chuan in rem chiam na an ne nuwa chuan pitar te chuan tui an ken na tur chu iphi apita a ti chuan an una chuan pitar te in asilang chuan kul omna lam chu an panta a kul omna chu an wazon hu nge thena turatan chuan an rual chuan an mani shwai turin pitar te chuan awi te akal tir ve bokani hunrei takal konga an kal hnuwa chuan kul omna hmun chu an wathleng ta a ma che kul chunga lungal mai chu an du lawa achan chu sawa te khan kul chunga an luma chuan kul pona lo sawa pakha chu bepa saphot turin thu an lo cha lok sa tu wangani an una chuan sawa chu mutum chuan an han hoi kwal vela reiwak lawa chuan sawa sham thum hi an sheta a an chung lam chu an han en chho chuan thingzara chuan chimbuk alo fuwang maya sawa ten an lo shil lok ange chuan chu sawa chuan cross ti chu aron soi tange bukani me cheno pangte chuan chimbuk ne na chuan kulchunga an luma a ama chu bimha satura sawa ten an cha thu chu a han soi ta a chimbuk chuan doi thiam pitarin helai hmun kalna kong hi alo ko mu chewem ni
tiin alo zor let ve thunga mi panau pangte chuan o ni e tiin alo changa chimbuk chuan ani le chu doi thiam pitar chuan kotlaya tuichik rong tam tak nei chu atana run thal sak tur chawin ashil chawem tiin azor le ta a me chenau pangte chuan o chu tianga ti tur chuan min shila lom alo ti a chimbuk chuan an hena chuan ma che asuyang chuan ti reng reng chuang cheu kulchunga chuan a kotlaya chuan tuichik pahni alo umdona doi thiam nu ina asui rong tam tak nei tuichik bulchia chuan tuichik dang alo umve dona doi thiam nu soi chu nilavin chutami jok chu tui chu in la don ni a kulchunga chuan sawa tam tak in pahmunga chung sawa hote chuan in hena chuan in zon nge chu an ni thu an lo soi hlom don ani ma che an chu soi chu oi sak lo ula sawa in zon tak tak jok chu kil khata lo silver rong thu ro chu ani don ani ti in ashil ta a fasha unaw te chuan athu soi jong jong chu ngun taka lo ngai thla in an lo chin chia kara chimbuk chuan an hena chuan soi chun zom le chelin chuan in ti turang jong jong chu arang the ang bera ti zo wat wat in tum don ania ani lo chuan helai huna hian milian pa alo let man hlawani chuan in ti turang te thilotling thelovin ani chuan asala atan tir dai mai don chewani chuwang chuan film khorvia ula man bo hle bokang cheu ti in acha non le ta a lal fanu le lal fa pa chuan chimbuk ne na chuan lom thu an soi nu in kulchunga chuan an una chuan an lu dun ta ni gate chung lama an han lu vele chuan kotlaya chuan tuichik pahni chu alo nge ya chimbukin titura asilang chuan doi thiam pitarin latura asilo jok chu tuichik atang chuan tui chu an lata a chumin nuwa chuan an kalchan ber sawa chu jong tur chuan sawa hote khom na chuan an kal zui le tangalani sawa te chuan an mani chu an lo mu vele chuan keima hi in sabazun nge chu kani e ti in an lo soi no hloma ma se chimbukin alo shillo vek to wang chuan an unaw chuan chung sawa te thu soi chu an oi du lawa kil khata lo silver rong thu ro chu an wala a man mu takin gola chang chuan an tlan chuak le tangalani doi thiam no che na buk an thlen le chuan doi thiam no chuan ngak lel takin alo thlir renga an mani chu alo mu vele chuan in savazon chu in va mu mo chuan tui chu min lo hon ta ti in alo zot ngala lal fa pa chuan an tui hon chu doi thiam pitar chu han pe pa chuan o kan lo hon sak che lum ati a doi thiam pitar chuan tui chu rang takalo la in akuta chuan tui chu a han le bua a ti chuan tui chuan lal fa pa le lal fa no chu avathe ta a tuna hian in una win lai ki nga lo chang hal ro u atita a ma se chuda chuan magde umayin an una chuan lai ki nga chang lo chuan an lo eng ta phet zoka chu chuan doi thiam bitar chu atishil hain athin ur em maya acha lo jok tui an lo hon sakani ti chu ashi thiam ve ta chi ani chu tui rim chu an lo sha ta wang chuan puk chung le a che vela nong cha chi sang te chu puk chunga chuan an lo lu ta no hloma doi thiam pitar chuan a hlo em awang chuan man mo bakle ngin a puk chu a tlan chwa san ta dora engtika ma alo kier le to ngai lo pokani chumi nuwa chuan lal fanu le lal fa pa chu lal in lampan chuan an kal dun ta a lal in bula an va thlen chuan kong khara chuan veng du te chuan an lo phal sak lawa a chan chu minute sar swal mai chuan an mani chu lutir lo turin thu alo pe ni chu tiang chu thilom dan alo ni chi wang chuan lal fanu le lal fa pa chu an lungai dun ta hle maya ti dan tur ngai twa chuan an ngai dan te an han soi du na chu ti lai chuan minute sar swal tak mai chu an bula chuan ron kala
helai huna hian eng ti tura lokal nge in ni chuan tu te nge in ni reng ti in aron zot ta a lal fapa chuan a hnena chuan lal mu kan du ni khungai takin lal chu min mu ti ro u alo ti a minister swal tangmai chuan eng tin nge lal chu ron biak te in tum ngam jok lal chu nang ni ti bua hi kan rem ti reng hlei nem chu wang chuan tu na hian in chunga thil thalo tak kan ti ma nge in lo kal na lama le ngal van ro u atita a chuti lai chuan ministerin asian mi alo chuan ipte tang chuan sapa chu lo thlok chuakin tukvera tangin lal omna pindan chunga chuan a thlok lu ta a lal lungai taka lo thumek ne na chuan avakala a ne na chuan pona afanule afapati anum thu chu avashil ta ni chu ba ka lal ne na chuan anupui amanga em po chu ramhnuaya insang taka khungbe ani ti po chu ashil tel ngal bokani savatne na changa thudik tak a hanshal vele chuan lal chu a hlim ta em maya afanuli afapate mutur chuan manmo takin pon lama atlan chuak ta a lal in hung na pon lama me theno pang le mi panau pang loading du na mu chuan an mani chu afanuli afapange an ni ti chu a shingala lim takin an bula chuan tlan phein akwa dun ta vong mayani ti chuan lal chuan an bui fanaute alaka changa loda bo char tu te minister swal tak mai te chu aman tir ta a tan in thim tak maya an dam chunga tang turin akhung ta hlomani lal no po chu in sanga chang chuan chan chua ani ta boka lal ina chuan lo le in an chung kwa chuan an hlim tlang to hle ni lal chuan afa te pani duat le mangai taka hlau engkol tu te sanghaman tu te nu pa chu lalina chuan kawin an hena chuan an lo manatan rang ka chak tam tak mai apita a an ngil ne na le an ril ru thatna wang chuan an lo be se ngai reng lo lo man ro pui tak mai chu an dong ta ni chumin nuwa chuan lal chung kwa te chu tu man an ti boy le to ngai lawa an chung kwa chuan lalina chuan lim tak le in mangai takin an cheng chun zum ta zelani ole ka thon thu sui lo ngai thatu te in zawai chunga lum thu ka suye tuna chuan pathian thu i lo ngai thlang u mathaya munga chang somli pathumna changa somli paria na thleng hian kan chiar zawange event te mangai la email ma horo an ti in sheto ke ero chuan ka shila che u email ma te chu mangai ula ati du da tu che u chu tongrai sakro u in pa wana mi fa te in ni theinan ani chuan mi swal te le mi tha te chunga chuan ani a chhuat tir thina mi fel te le mi fel lo te chunga po ruwa a sur tir thina ni in mangai tu te chau in mangai hian lo man enge in muang chia khon tu te po in chutiangin an ti velom ni tin in unaw te chau chibai in bu hian enge in ti hnem chuan bik zentel te po in chutiangin an ti velom ni chuti chuan in pa wana mi a thafam ki mangin in thafam kim turani tuna bible chang kalau chiar ta kang khan pathian chuan mi te holo turle kan mel ma te po ngai dam turin min shilani keini mishing te hi chuan in ngai dam te hi harsa kan ti thin em maya riluna le nataka min siam tu te an lo ni phe chuan mishing thlirna tang chuan thiam po kan chang nge yani ma che pathian in engtin nge min ngayang pathian mit muwa thiam kan chang ngem ti ero kan ngai tua fo apoi mo hle ni